Hmangaihna dik ziaktu Frank Zonunsanga Zote, Hmangaihna hi a dik lo a awm ngei ang. Chu mi avang chuan hmangaihna dik ti mai lovin hmangaihna dik tak tih tawngkam a lo chhuah phah hial reng a. Phut let nei lo hmangaihna emaw vang awm lova hmangaihna hi hmangaihna dik tak chu a ni. Kan hmangaihte chungah hian phut let kan nei tlat thin. Mihringte chu that leh that inlawm tawn mai mai kan ni thin. Chu kan phut let chu a hlawhtlin loh chuan kan hmangaih kan tih tluk ni mai lo. A aia nasa in kan haw let hial thin. Keimahni nawmna leh hlimna kan duh avang zawkin chuti ang, khati ang chuan awm ila, ti ila, ti se tiin kan hmangaih a. Kan hmasial vangin anmahni ah keimahni kan inhmangaih a lo ni. Hmasialna hi mahni duh anga awm a ni mai lova, mahni duh ang zawnga midangte awm tir tumna a ni fo. Ka hmangaih che kan tih hian kan rilru lamah chuan duhna nen hian a danglam chiam lo mai thei. Kan hmangaih te hi an hlimna zawk tur a nih chuan an duh dana an awm phal ila. Midang an nei a an hlim zawkna tur a nih chuan chu chu kan hlimpui ve thei tur a ni tih pawh an awm leh zel a ni. Tuna hmangaihna dik lo kan tih hian inneihna a hring reng tho ang. Keini erawh chu kan inven a pawimawh thung. Tuna kan phut let neih vanga kan hmangaih hi kan bansan dawn em ni tih lam a ni lo. He rilru hi puin kan nunpui thiam tur a ni. Inneih a rem chuan kan duh ang. A theih loh pawhin mahni chhiat phah nan nun hman loh tur. Min duh chuan a lawmawm. Duh loh pawn a tha vek zel e. Chuvang chuan nupui pasala kan duh loh tur chu kan ti chhiain kan kawp lo tur a ni ang. Min hmangaih chuan ka tan i inphal vek tur alawm tih a thlem thluk theih nula an va tam em. An inpum pek hnua hmangaihna tlan zui tur nei ta si lo nun beidawng leh rilruna an awm zui teuh thin. Hmangaihna hi kan chhuang hlur a, mi kar nan tak kan hmang ta thin a, hmangaihna hming kan ti chhia. Sexy hmangaihna tehfung a ni lo. Hmangaihna chuan a hmangaih tak te chu a zah a, a thianghlimna a vawn that sak duh thin, a kar chang chang ngai lo. Hmangaihna tana kan pek theih hlu ber chu kan thianghlimna hi a ni a, inneih zana hawn atan kan present chu kan fun tha reng tur a ni. Kan neih duh hauh loh tur tih chhiat hi a sual thlak. Inneih hmaa sex hmanpui tumtu che chuan a hmangaih lo che tih hre rawh. A dil ngut ngut che pawhin a tisa chakna hrik thlak lei lawk nan leh intih theih zuina bak a dil lo che tih hria ang che. Hmangaihna chu a dawh thei a, a thianghlim bawk si a. Zalenna chuan mite hnenah thla leh zung a pe thin a, neitu nuih inhriatna leh zalenna nih inhriatna a pe thin. Hmangaihna chuan midangte a thuhnuaiah dah leh duh duh a tih a tum ngai lo va, midangte hmakhua leh chanvo atangin a duhzawng hmuh a tum ngai lo va ni. Nu leh pa engzatin nge an fate duh loh zawng leh tui loh zawng ti turin nawr lui thin ang? Mahni nu leh pate duh zawng hreawm ti chung chunga tihpuitlin tumtu engzat nge awm ang? Pa pakhat chuan basketball khel thiam nih a duh em em thin a. Mahse, vanduai thlak takin chutiang nih theihna hun tha chu a bawh pelh a, a rilruah erawh a thi thei reng reng lo va ni. Chuvangin a fapa chu basketball khel thiam tak ni turin a nawr lui chiam chiam a. Mahse, a fapa chuan a pa angin infiam lam a thei ve miah lo va, infiamna lam pawh a tuina lam a ni miah lo a ni. Tin, nu pakhat chuan a fanu chu milar ni turin a duh em em a, a chhan chu a chak em em angin amah chu milar a ni lo a ni. A fanu chu infiamna lian tham a boruak fuih thotu hmeichhe zinga a hotu nu ber ni se a duh em em a, chutiang ni tur chuan a nawr ngat ngat thin a. An school a pawl thil tihna apiangah thahnem ngai taka tel turin a fuih a, zirna piah lama thil tihna apiangah tel ziah turin a hrilh cham chi a ni. A fanu a lar a, a lansarh theih nan chuan hun remchang zawngin a buai em em a. Chutiang chuan thahnem ngai hle mah se, a fanu chu mi ngawichawi leh kil khata lo awm hle hle thlahlel em em mai a ni thung a ni. Nu tam tak chuan an pasal te hi sumdawnna kawngah te, eizawnna kawngah te, Politics ah te dinhmun sang tak rap turin an duh a, an nawr an nawr bawk thin. Tin, pa tam tak chuan an nupuite chu an tui zawng leh tih chak ni lem lo ti turin an nawr lui fo bawk thin a ni. Mahse, heng zawng zawng hi hmangaihna dik tak hnathawh dan chu a ni miah lo va, midangte insenral atangin hmangaihna chuan lungawina hmuh a tum ngai lo a ni. Kan hmangaih tak tak a nih chuan kan hmangaihte zalenna hun tha chu kan hlah miah lo vang. Zalenna pe mah ila, kan ta tak tak an nih chuan kan hnenah bawk an rawn kir leh dawn a ni. Sava bawm chhung khung chu a thlawk thei lo. Mite hian i tan ni lovin Pathian tan an ti a, an thawh theihna turin i nun atang hian chhuah zalen rawh.